Hello in lo dam tlang em em en en channel atangin ka lo lawm leh vek chauh a vawiin hi ni sawm sanghnih sawmhnih paruk march thla a ni a in zavaiin chibai leh vek ule damlo te lo dam vawng vawng turin duhsakna ka hlan chauh a vawiin niah hian in lo tho nuam em tih te kha hmasa in ka rawn zawt duh chauh a. Tichuan ka tun dinhmun ka lo ti lang lawk ang a, tuna ka lo tih lan mek hi Sutarvi, Dennis Sutarvi kan tih kha a ni a, mawi em em mai hei. Ahh a parh pawn a mawi a, kuhmum pawn a mawi a maw hei hi umm hei pawh hi a la kuhmum a aw aw. Vawiin ni hi sawi tak ang khan ka buai thei em em mai a video te pawh hi ka rawn siam tha hman thu thum ka rawn siam tha thum hman lo va rose te ah geranium te pawh hi lei tha pek a ngai a ih lei tha kha tlem tlem ka rawn pe dawn a min lo en dawn nia aw tihian ka video hi kan englo anga hnai deuh hlek ah hian umm. Ka lei tha pek tur hi inhriat loh takin NPK 2020 ka pe ka tih thin kha maw umm NPK 2020 kha hei chi phulin ka phul dawn ka tih kha aw ih chuti lo chuanin. A tui a pek huau huau kha ka duh lo va, chuvang chuanin kan lo ti lang lawk ang aw. Aw hei hi Sutarvi a ni a, lei tha pek em em chu a ngai lo a chutih rual chuan hei bawng ek tih vel kha kei chu tunlai tak hi chuanin ka fak lutuk lo avangin ih tihian hei tihian ka NPK kha tihian ka pe dawn a ni hei. Tite ti lek lek te hianin chi phul ang lep lep hian ka pe dawn a maw ka tih ang khanin umm chawhphut a NPK pek kha a ni a umm hei in hmu thiam mai em aw hei a lei a bel em em mai a maw a lei bel. Ih kan chho kan chho ang a ti hian kan chho phut ang a khawi hian mahte hlai tha hlep hlup a nia tah hian hei tite hian lei tha ka phul dawn anih chu hei hi a par hi a mawi em em mai a pink petal hlai hi ka ti thin mai a maw hlai mawi em em mai hei a mawi dan chu ti hian in hrethiam mai mai la rawn kuh mum a helai hi ti hian a awm bawk a hei hi pot lian a sawn a ngai marawh chu ka la sawn hman lo va pot lian te lei zel a ngai a pot man te a to ve si a maw chuvang chuan. Chi hrang hrang kha hei hi a la par lo pawh hi hei ka ti par lo a nih chu a chhan chu umm dynasty dazi a ni a tih hian khu chawr teuh mai khaw in hmu em aw aw khaw zat in nge rawn chawr pakhat pahnih pathum pali panga. Paruk pasarih pariat pakua sawm velin a rawn chawr a ni chu dynasty dazi maw mawi deuh kha chuan heti lai mi hi umm enge ana jenet a nih chu hei hi ana jenet a ni a hei ih lei tha a mamawh a lei tha ka pe dawn a ni lei tha hi enge i pek thin tih hi zawh na hi a tam em em mai a umm hei geranium bikah hian maw vermi compost te ahh bawng ek te ar ek te keini chu eh keini chuan ti fahran ila ih khawi lam tawn hriat ngah ber ang zia zangin umm ar ek pawh hi ka hmang bawrh bawrh fo a ni marawh chu tunah chuan ar ek hman a hun tawh lo khua lum chho tan dawn a. Chuvang chuan tihianin NPK a enga pawh kha NPK hrim hrim chu 2020 pawh 1919 pawh theih vek aw. Chuvang chuanin hengte hi Viva Corolina a ni a, hengte pawh hi lei tha pek a ngai a. Lei tha hi hek em em lem hran lo a nia, ih pek ve zeuh zeuh hi a pawimawh ka tia, ui hei chu lo tliak a nih hi hei ka ui lutuk. Chuan. Awi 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 hei hi mawi em em kha a ni a lei tha kan pe duah hluah hluah ang e aw an that hluah hluah pawh hianin lei tha hi pek chaw tha hi an mamawh ve reng avangin pek kha kan tih mak mawh tur a ni a chhan chu lei tha kan pek khanin a tha leh zual dawn a ni. Hei hi Lara Harmony ni a. Ahh lei tha in pek hian tuna ka pek ang in pek hianin ka sawi thin ang deuh khanin ih a bul hnaih lutuk lovah khan pe ula maw chuanin umm a bul hnaih lutuk a in pek kha chuan a ei a al ve sia maw lei tha hi a ei ve thei a ni hei hi Eleanor Morinda a par lo chuai ve tan tawh a ni hi. Pawh hi lei tha mamawh tho. Hei fish beauty kha hei a mawi lutuk aw. Chuan kan hriat tur information pawimawh deuh ka rawn sawi lawk ang ka subscriber te kha zawhna min rawn zawt thin a umm fair hi kar leh thawh tan nia kan inthiar lut dawn a thawh tan atangin inrinni thleng khan fair kan nei dawn aw kha kha in lo hre dawn nia. Fair ah khan city park ah khan in lo kal leh theuh ang a min lo dawr leh chur chur dawn nia aw chuan helai mi hi bone home hei rose anga par aw hei hi rose anga par a ni par a mawi em em mai hi pawh hi lei tha mamawh umm fair ah khanin thawh tan nia kan inthiar lut anga inrinni thleng khan. Fair kan nei dawn tih te kha ka rawn sawi duh bawk a. Hna hi ka ngah lutuk avangin eng ber nge ka thawh dawn hi ka hre lo va, thawk bawrh bawrh a rem chang chang hi maw. Hei hi a ba a ba pi vih nun ka nei nual a nakinah a fair na te khan vih nun kha ka lo keng ang a barbara te pawh bih vih nun a awm a amaherawh chu ih bone home te barbara te a ba te ka vih nung a sem rual ve deuh a ngai a kan sem rual loh chuanin kan inchan thin lo va mi pakhatin tam deuh duhzawng lei thlur ang chi te kha ih kan ti dawn lo a tih dan thlak thleng ve deuh a ngai chhan chu kan duh theuh bawk sia umm. Bone home te Abba te Barbara te par mawi em em hlawm bawk sia maw heng ho hi chu a nung duh a fish beauty te hi ka vit hman lo va vih tur hi ka nei lutuk loh vangin hei fish beauty hi a mawi lutuk a inhrethiam mai em hei hi fish beauty a ni a hei hi ka la vit lo a hei hi vih nun a awm lo chuan. Viva Rosita kha vih nun a awm thung a maw Viva Rosita kha ih hei ka Mifil Rose ho te pawh hi lei tha an lo mamawh a ni Mifil Rose hi rose anga par a ni hi aw a fiah ang aw kha ta tang khan heng hi rose anga par a ni a. Ih heng hi an nalh em em mai a lei tha hi kan pe deuh vek ang a maw lei tha hi an mamawh vek si a. Umm. Chuanin inhnuai lamah ka pangpar ahh eng nge ni kha kalenchaw te inpatient te kha ka lo ti lang tel dawn a nia fertilizer hi a pek chhung zawng ka rawn tih lan chuanin a boring dawn lutuk maw chuvang chuanin hei heta hi bone home a van mawi teh reng em hei rose angin a par hi an hmu em hei. A par hi a sin hei a lian over lo na angin amah hi hei a rawng leh a par leh a rose dan zawng zawng hi a inchawih em em mai a ni hei hi ih vih nun kha ka nei bawk a chuan tah hian antique rose hi a tha em em mai hei maw antique rose hi mawi lutuk a hei hi ih vih nun ka nei lo thung a ni antique rose hi chu maw umm. Heti lai hi violet colour te a awm a ka red pawm pawm te an lo tha duah hluah hluah a nia chuan hei lara harmony a ni thung a chuanin ka sawi tak ang khanin inhnuai lama ahh cup moms te leh inpatient te kha ka lo ti lang ang a maw umm. A han mawi zira hi chu mawi ti rawh hei ka tun dinhmun a nih chu ka tun dinhmun kha ka lo ti lang lawk a video hi ka la thiam lutuk lo a hei umm bone home vih nun ho ka tih kha maw rose te anga par ka tih ho kha an ni a an hei an zung an ngah hluah hluah lutuk a hei. Aw heng te pawh hi a zung a nia a zung kaih an tam mai hei ti hian ah hei te hian zung an ngah lutuk a hei rose anga par ka lo tih lan fo kha a ni a umm chuan hei hi hmu thiam mai ang bone home ka tih kha chuan barbara kha vih nun a awm bawk a mahse sawi leh sawi hnu kan sem rual dawn a ni barbara te pawh. Mahni chauh pum bilh lovin maw e helai hi lai pawng hi pawt lian over bawn mang tara ka nei hi in hmu em. Umm te hi hetah pawh hian tawrkel a lo par a ni tawrkel par hi mawi lutuk a maw umm. Min hmu thiam mai em aw khu geranium chu duhthusam in tunah chuan ka nei a amaherawhchu duhthusam han tiah awm rei hman ngai lo ni niminah pawh hei tlem tlem chu ka ti ral ve a aw hei heti lai mi hi seedling a ni a a mawi lutuk a hei hi a par dan hi hmuh seedling a chi atanga rawn par chhuak a chi kui atanga rawn par chhuak chuan mawi tlangpui. He ti laiah hian eng nge awm le ostrich hei hi chu hralh ka phal lo a maw hei te chiah hi ka nei tawh a chuan he laiah hian pilar kuniam par mawi buk em em mai a awm bawk a mi sa tawh lutuk a heti laiah pawh hian pilar kuniam tho pilar kuniam hi an mawi a ni maw hei an par dan hi a mawi lutuk a. Inhnuai lamah kan chhuk tawh ang hei hi inchung a nia. Umm inhnuai lam heti laiah hian inpatient a awm a hei hi inpatient. Mawi em em mai a hei inpatient hi a vih nun theih aw hei zung hi ti hianin an rawn zung hi a rawn phan tuak zel a hei a vih a awl lutuk a maw amaherawhchu inpatient hian lei tha a mamawh lutuk lo va ahh nisa pawh a duh lutuk lo boruak thengthaw nuam an awm chuan an par ve hle hle thei nih chu inpatient hi maw. Chuan kalenchaw ka lo ti lang leh ang hei kalenchaw a ni a kalenchaw hi rawng engzat nge ka neih aww hei hi hei pawh hi a ni a kalenchaw hi a pink a red a white. Orange leh peach a nih chu ka neih hei hi hei hi a pink dan hi a peach ve deuh a chuan hei hi orange a ni a aw chuan heti laiah hian a eng a awm bawk a a var hi pot khat chiah ka nei tawh a nih chu hei chuan a mawi em em mai a inpeisian nen chuan hei hi 3D par ka tih kha a ni a hei lunglei a ka thawn tur a ni a ka lo thawn theih nghilh daih a lunglei pukpui aw hei hi vawiin a ka thawn tur a ni a tichuanin heti laiah hian mums chi hrang hrang ka dah bawk a heng ho hi hei 3D ka tih ho hian tam tawh lo a nih chu. Aw chuan hei hi a tial mawi em em ang chi kha a ni a aw hei hei pawh hi ekhai an van duhawm hlawm tak em tih rawh chuan tah hian iskut pawh zung an lo kaih tawh a kar leh fer ah hian an lo lian hman ang em aw ka hre lo a tlem a zawng chu ken tur ka nei anih chu hei. Iskut hei a then chu zung an lo kaih siar siar tawh a maw iskut hi a tui em em mai a iskut phun duh tan khan ka nei dawn a ni tih kha ka sawi tel duh bawk a nih chu aw ekhai ka video a sei dawn lutuk a damlo te lo dam vawng vawng ula min dawr thin tu te zawng zawng in za vai chungah lawmthu ka sawi a chuan ih ka thil neih ang te hi. In duh zawng a awm chuan min lo dawr leh zel turin ehh ka phone phone hi maw eh ka phone tlang theih thin loh a chhan chu ka phone hi ka hrethiam lo set that a ngai a iphone a ni a a lo eng lo thin a ih min lo call hianin maw voice mail ah a lut daih zel a chuvang chuan ka phone hi dik lo lai a awm nge ka hre lo a ih whatsapp call in min lo call thin dawn nia. Tih kha kan sawi tel duh a, tichuan damlo te lo dam vawng vawng ula e ka phone number hi zawng thiam lo tan kan rawn sawi leh ang a nine six one two eight three eight zero zero seven ah aw kan sawi leh ang aw nine six one two eight three eight zero zero seven ah khan whatsapp. In min lo call anga whatsapp ah message min lo thawn anga chuan in number ka save tawh hnuah chiah khan kan inbe thei dawn chauh nih chu chuti lo chuan min lo call pawhin ka la thei dawn lo voice mail a lut daih zel aw chu chu ka rawn sawi tel duh nih chu in za vaiin vawiin ni sawm 20 26 March thla ni hman nuam vek ule.